Vawiinni hian Siaha lam atanga Lendeng ah lo chhuk chhim tuipui Kawlchaw Waste Balukai hla ah che sualin hei kan huangin tuna tui a lo dai te pahnih an awmna eh laiah hian rawn dai kaiin hei tun motor kawng hlui a ni a amaherawh chu tui len deuh avangin ti hian tui a luang vek a chutah chuan rap sualin tuiah a len a tui thiam lo a lo ni bawk nen tichuan tunah hian chanchin te hriain kan chhuk thla a ruang hi ah boral tawh ngei rin a ni a. Ruang lo thleng chiah e MTP branch college veng. Vawiin hi Ṭomir thla May ni 28 ni nga ni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin vawiin khan Siaha College vaih veng ami Pu H Hraulai kum 38 mi vel leh Pu C Khalkhei kum 32 chu Chhimtuipuiah sangha te manin an kal a, an che sual palh hlauh mai a, tichuan Pu C Khalkhei hi vanneih thlak takin chhanchhuah hman a ni a, Pu En Hraulai erawh hi chu a boral tih thu kan lo dawng a, tichuan he thil thleng dan chiang zawk a hre turin tunah hian Kawlchaw Waste Young Lai Association, YLA, Assistant Secretary ni lai Pu Samsona he chet sualna lai hmun vela lo awm leh a tir atanga buaipuitu hi kan be dawn a ni. Pu Sam chibai le. Aw, chibai le. Kha kan sawi deuh thuak thuak a, ka thu dawn dan ang chin te lo dik hlel deuh awm a nih chuan i rawn sawi fiang a maw? Aw. Enge thil thlen dan eng a bul te atang khan kimchang thei angin min hrilh thei em? Aw, ka lo sawi ang aw. Khatia keini zingah khan motor pakhat kan pump balu kan lawn zo kha motor pahnih kan pump leh tur chaw kan ei zo kha a thianpa pali an nia man anmahni hi maw pahnih anmahni pahnih tuna a che sual leh a thianpa zawk kha chu len deng ni loin a thiante an zui ve a chuan a thiante pahnih khan len chu Vau kam hnaih lamah khan an deng tha zel a chuan anni pahnih kha keimahni chawina lam kan hnathawh lamah an lo phei a. Tuna tuitla boral ta hi a hma atanga lo kal thin i vang ka hmel hriat a ka be ta a ni. E enge in lo ti leh a ka ti a hei thiante nen i luiah chaw ei turin le len te kan deng a a thlangah hian chaw kan ei dawn a an ti a. Chu chu an kal tha zel ta a chuan khumi thlang lawkah khuan keimahniin lungpui thlang lawkah khuan A thlang lawkah khawn ni muan i tlakna kan ti mek chu mi lung chu kan chhil tlang a, ṭiau kha maw motor kal thei tur khan tui chet deuh lai khan chumi kan chhil tlang kha tun ruah sur vel hian tui a rawn lian ve deuh vangin tui te an nu vek ta a ni. Khami kha an motor kan chhil kaina kha an zawh phei a, chu tui lian khan kan chhil kaina laiah kha tlem a lo hawrh a nge a la bal tawh vang kawng kha zim ta a ni. Aw. Ka vang khan va daih sual te kha awl thin a, chu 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 a thianpa heta pahnih len deng zawk tu te khan a an lo daih sual deuh tawh vang khan helamah helamah pan deuh ru chhak lamah pan deuh ru tih kha an lo hre zo tawh lo khan ti khan khami kan ṭiau kan chhil kaina a bal lai ti si a kho laiah khan ti khan a indai liam ta maw ti khan a indai thla a a indai thla a ti khan An lang a, an pil leh an lang a, pil leh a thlangah lawk khan kan veng a mi Pu Siva Bawia hi lenkhang zar a ni, a thlangah khan lenkhang a lo zar ta a ni. Chu chu kha kha an va au kha a lo hria a, a lo in in kar phei nghal a, chuan pakhat a kha a thlang lawk a, a piah deuh a thlang lawkah khan a lawngah khan ka lawng kha lo vuan rawh a tih kha a lawng kha lo vuan ta maw? Chuan a thianpa zawk tuna Boral ta zawk hi chu khatia a vuan fel tih ah khan lawngthai fung hetia a lo va lang ve leh a ke a lawngthai fung a kut lo lang kha lawngthai fung an va pe kha lo ban hman tawh lo in tikhan a pil hlen nghal a ani chu a rawn lang tawh lo hrim hrim tikhan. Umm. Dar engzat vel nge Pu Sam kha thil thlen hun kha? I khami a che sual tak kha keini kan balu pump kan khawl kha kan lo start ve leh hman a mahsela 12 leh Chan ve bawr vel chu ning ka hria chu tiang vel chu. Umm ka lai lawng a khami len lo zar ve tho a chhan chhuak tu kha i tu maw hming kha i sawi rang deuh kha ka hre hman lo deuh a. Pu Chhi va bei a. I khawi khami in veng tho emi kawl chaw. Khami keimahni kawl chaw es tho. E a eng kha kha a lawng khan a va pan kha i Pu Khalkheia khan A lawngah kha a rawn man thei tihna a ni maw? Aw, a lawngah kha ti hian a hmawrah khan a lo vuan a maw? Aw. Ka thian a rawn vuan tang a kha a thianpa tuna A boral ta zawk a chu lo a lawng thai fung a va pe tur kha lo ban hman tawh lo a, a pil a kha a rawn lang tawh lo, pil hlen nghal a ti khan maw? Umm. Aw. Tichuan, engtin nge in han zawn dan leh ruang in hmuh tak dan dar engzat vel nge tun lawk kha niin ka hria in ruang hmuh te pawh kha maw? Aw, dar dar thum leh minute khat minute hnih vel ni kan hmuh tak kha maw? Chuan khatia a han tui a han tla kan han hriat khan khawchhung lamah information kha ka pe nghal a, khan e a hmanrua te tun angah chuan tui a nu a, chuan tuna a tlakna lai te li thuk avangin a li lu a inzawn ti her dawn vangin nghakuai nghakuai te lawng te ngai dawn a ka tia tikhan kan inchah thla a, khua atangin a rawn inphur thla a tikhan kan inbuatsaih a, tikhan kan han zawng a, kan zawng rei lo a zawn pawh darkar chanve vel tih khan an khai kan hmu nghal a maw? A kawi teh khan kan awk nghal a. E, chu chu a chet sualna bul deuh lawkah khan a niang tiraw? Aw, a chet a chet sualna taka kha chu khami kan chhil kai kha nia, hu mi a thlang ve deuh, mahse a zu hla lo a hmuh phak vek a maw? Khami liah khan khami liah khan tikhan kan hmu nghal a, kawi teh khan awk nghal a maw? Aw, A ni tak chu. Kha lai kha Pu Sam kha vanduai thlak taka boral ta Pu En Hro lai kha nia college vaih college veng ve ve sia ha ve ve khan nia pakhat chhan chhuah hman tak nen khan Pu Hro lai kha tui a thiam lo nge tin Pu Khalkhei kha tui thiam lo an ni nge enge kha lai kha. An pahnih khan maw? Aw. An pahnih khan tui an thiam lo ve ve an thiante kan zawt a maw? Aw. Tui hi an thiam lo ve ve tia chuan chu pali an thiante pahnih pawh chu an lo chhanna lamah pawh chuan ni pawh chu a inhleuh nasa an len khami an len den chi te kha sangha bawma sangha an dau te pawh tikhan an peih nghal a len bo vek nghal a maw? An thiante pahnih pawh kha. E, an thiante pahnih pawh khan zuk chhan tumin theih tawp an chhuah ni maw? Aw, a thiante pahnih pawh khan tikhan an tlan phei nghal a, len te an sangha bawm te an peih vek a, tikhan an va hlim phei nghal a maw? Mahse, a thlang lawka kan veng len len zar pa kha tikhan lo chho nghal a, chuan pakhata kha tikhan a lawngah lo uai hman a, pakhata kha chu tikhan A pil daih tawh avang khan chhan hman ni tawh lo maw? Aw, a van van duaia chungah tiraw kha pahnih nunna tan tep mai an ni a, inveng pa kha tu tunge hming kan tih kha ka lo ziak hman lo va. Pu Si Vabeia. Aw, Pu Si Vabeia a fak awm kan ti hle mai kha laiah a lo awm a tin a han pan vat mai bawk kha a ni a. Chutih rualin a thiante kha an thiante pahnih len deng hnung zuitute Khan ni ta te rawn ni kha chu. Aw, aw. I len pawh deng ve lem lo khan. Aw, deng lo. Umm. Tichuan engtin nge tunah khan Pu Sam in han buaipui zui i Kawl Chaw Uaisa te khan an chawlhpui mek ni khan ka hria. Aw, tunah hian, tunah hian Kawl Chaw Uaisa Uaime Hall ah kan dah mek a maw? Umm. Tikhan kuang te kan siam zo a, i tikhian hei thlarna hun te an hmang a, hetia kan hman zawh chuan an khaw lamah tikhan an chhohpui ve leh nghal ang. Umm. Tichuan, enteh, khalaia an tlakna lai in han sawi ka rilru lo khawih deuh mai. I an thiante pawn leh nangmahnin ami chhak lam pan deuh rawh u tih khalai kal suh u tih khan in zuk au em ni khah? Nitin. Aw, a thian a thiante pahnih khan au keini kha chu Aw. a a tlakna atang kan hnathawhna kha a zu hla deuh kan va au pha lo maw? Aw. An thiante pahnih khan chhak lamah helamah khalam kha chu a ni lo helamah an tih khan an hre Tui ri lo ni ve na chuan hre tawh lo in ti khan a in dai liam chak nghal a maw? Aw a van pawi em aw kha lai enge ni a thian midang an thian te kha chuan a thuk deuh a hlauhawm an ni tan enge tui pawh thiam lo tan chuan a hlauhawm thei a ni tih hria in an zuk au lawm lawm kha nia mahse an aw kha an hre pha ta si lo kha mi tal buai ta kha a ni ber tihna a nih chu tiraw a pawi em mai. Tichuan, kha i ka thudawn Siaha Vaih College veng MTP Secretary Puandia kan han bia maw kan rawn biak hma che hian ni e, nangni tan chuan tungen hming leh tih te pawh kha han hriat kil kel te kha a har atin tuna vanduai thlak taka boral ta Pu En Hraulai kum 38 thum kaw bawr vel khan fa naupang te te pahnih a nei a. leh nghal a na maw? Chu chu mipui hriat turin kan sawi duh a, tichuan vanneih thlak taka chhan chhuah tak Pu Si Khalkhei kha kum 32 bawr vel a nia, fa naupang te pakhat a nei bawk a. Engpawh ni sela khawtlang Hruaitute leh khalaia hnathawk theih tawp chhuah a chhan chhuah hna thawk te, ruang zawn hna thawk te in fak awm kan ti hle mai. Khalaiah khan tuitla hi an awm zauh zauh reng mai a. Kan kan ven theih leh eng emaw tia tih vak theih pawh kha ni si lo a tiraw? Enge khalai kha ngaihdan deuh i nei em? Chu nichin ka in ka inbiak a tih pawh chuan kan thianpa kan hnathawhpui pa hian fimkhur deuh ru aw kal Va fimkhur ru ka lo mai ru kha chu a ti a maw? Anmahni kha enge an lo intum sa tawh avang khan a kan va kal ange an ti a, va fimkhur ru chu kan inti ziak i mahni pawh kan hnathawhna anih vang hian hmun dang atanga siaha atang te maubawk atang te lo kal ho te pawhin maw e hei tun tunlai chu tui hi a tlem a pun deuh a tui te pawh kho tawh a ni va fimkhur ru hi kan ti ziah a maw kan hrilh ziah a. Tui khauh lai tak a ni maw? Aw, chumi a tlakna lai chu tui khauh maw? Hetia a tui beng a rawn bengna a khauh deuhna lai kan thilna a balhna khami khauhna lai tak kha a nia. Umm, a nih tak chu. Engpawh ni sela Pu Sam kha in buai chung chungin report felfai tha tak maiin min pe a lawm thu kan han hrilh duh che a, report min pek ah khan han sawi hmaih emaw a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Han sawi hmaih em chu ka nei lo a, chuan ka sawi duh chu ni na kan chhungkhur leh zel nan hetia ma khaw dang dang atanga lui lo kal kawl chu helama lo kal hian fimkhur nan hmang tlang hlawm ila maw? Chuan hetah a hnathawk tu ten a a fimkhur deuh ru an ti a tih khan fimkhur tluk hi awm lo a, chuvang chuan Khatiang vela lui kal hrim hrim khaw dang atang lo kal i fimkhur tur khan ka chah ve duh ni e. Umm, thalai kha pawimawh khawp mai ni e, Chhimtuipui hian nunna a heh ang reng khawpin ka hria a, Pu Sam ka i hriat tun hnaiah pawh hian tla an awm deuh nual em ni kum lam te pawh khan kan channel ah pawh hian kan dah zauh zauhin ka hria. Aw aw an awm kum tin hi chu Chesual hi chu an awm deuh reng ka reng mai aw. Nia, i mitin kan fimkhur a ngai tak meuh meuh a ni tih kha Pu Sama sawi zarah khan kan sawi ve leh duh a. Tichuan, tunah khan hei Darli leh minute 16 a ni a. Aw. Khalaiah Kawl Chawuaisa khan thlahna hun kha in hmang zo tawh em? Aw hei, tunah ruang an kalpui chiah. Eh, Siaha lam panin maw? Aw aw. Aw, i A chet sual kha mi an chet sualna hmun kha kawl chawlei atang khan engtia hla nge ka lo zawt lo tlat mai che. Kawl chawlei atang kem hnih kilometer hnih vel a ni ang. Umm kem hnih vel a ni ta a. Umm a nih tak chu. Tichuan a nih leh kawl chaw atang khan Siaha dar engzat vel nge an thlenpui thei ang tluang takin kal sela. Siaha hi heta tluang taka an kalpui thei chuan. Tunah dar li leh minute 17. Dar nga leh chanve dar ruk hmain chuan an luhpui mai lo maw mahsela Hemi an thenawmah hian Coach te Zero te ho an awm a, tah hian an lo hmuak ve nge in a beisei awm awm maw? E, e, an lo hmuah neuh neuh chuan aw dar ruk hma lam te chuan a beisei awm tihna a ni maw a? Aw, aw, aw. Awle, engpawh ni sela, ni e report felfai tha tak min pe alawm thu kan han sawi nawn leh a, vanduai thlak taka boral ta Puen Hrau Lai chhungte, vanduaina tawk chhungkua zawng zawng te thinlung takin kan lainat kan khawngaih tak meuh meuh a, tin vanneih thlak takin kha pusi khalkhei kha an him hlauh mai a ni a, a lawmawm hle mai tih kha kan sawi nawn leh hram duh a, report felfai tha tak min pe a, kan lawm lutuk e aw. Aw, kei pawh ka lawm tuk e. Aw, vawiin hi ni 28, 2026 May thla a ni a, vawiin ni hian ah Siaha lam atanga Lendeng ah lo chhuk chhim tuipui Kawlchaw Waste Balukai hla ah che sualin hei kan huangin tuna tui a lo dai te pahnih an awmna eh laiah hian rawn dai kaiin hei tun hma motor kawng hlui a ni a tah hian balu pump a awm thla a thlangah khuan chumi chu ah motor kalkawng niin tah hian rawn dai kai thlang lama len deng tum khan a ni a hemi kan han focus na hian lo dengin motor kawng hlui a ni a amaherawhchu chu tui len deuh avangin ti hian tui a luang vek a chutah chuan rap sualin tuiah a len a eh tui thiam lo a lo ni bawk nen tichuan tunah hian chanchin te hrian kan chhuk thla a ruang hi ah boral tawh ngei rin a ni a kan zawng ang kan tia zawng turin kan inbuatsaih mek a mi pali an ni a pahnih hian len an deng a pahnih hianin ah an zui a an hnungah tichuan che sualin tiang chuan heti laiah hianin pahnih chu hleuh chhuakin pahnih erawh chuan hleuh chhuak ve thei ta lo va. Tichuan pakhat zawk chu rawn len thla zelin thlang deuhah hianin len zar ah putar pakhat an ti mai a chu chuan lawngin ah a lo chhan a lawngah inbanin chutiang chuan pakhat zawka chu ah him dam tak leh ah tha takin ah tui atanga lak chhuah a ni a an thianpa pakhat zawk erawh chu ah an chhan hman ta lova tui a lian a hei kan hmuh ang hian umm khauh hle mai tilai phei chu tikhan len thla zelin tichuan tunah hianin hei thlang lamah hian Kawlchu West YLA leh YMA te Kawlchu East lama MTP leh YMA te tiang hian awm hmun te siamin ahh amah tui tla hi zawn hna thawh tum mek a ni a ahh chutiang chuan ahh vawinia hei kan han focus ang khan ti laiah hian an che sual a ni. Umm le hei ruang pawh an zawng tan mek a. A nei em lehkhang chu a nei em mahni mahni pawh hlak vek a phal lo a nih kha. Ai chawhma chu maw hetah hna kan thawk chuan ka hria a ui kawm lutuk awm tak a ni aw le hei vawiin chetsualna thleng tui tlakna lai chu sawmi chhak atang sawn a rawn dai liam a. Rawn dai thla a lai hian tah a hei lawng awm lawng awmna chhak lawkah hian pakhat chu an chhan a pakhat zawk chu an chhan hman ta lo a tikhan a len a hetah hei thlang lamah thlang lamah an zawng thla helai liai hian liai hian an vawn ring ber a hei kawi nen kawi te an buatsaih mek a hei liai hian awm an ring a tunah hei. Kan buatsaih mek a liah helai li hi kan balu pump na thin na kha nia thuk a thuk lutuk helai li hi helai li ah hian awm kan ring ber a hei tah hmun chu maw helai vel hi nia a in dai liam a khi lai chho te an len thla a pu be lui pu be a lehkhang ka men pakhat chu chhan a pakhat chu chhan hman ta lo a ni. Tui hi a nu a tui hi a lian deuh bawk a tui aw. Ruang pawn zawng mek a. Lai chu awm tawh lo maw. Helai vel a awm ka ring. A en zawng mek a lawng pakhatin mihring pali panga an chuang a. Nang i chhungte hrilh thei tawh em? I chhungte hrilh tawh em? Ha chu chu i chhungte pawh chu an rilru va hauh ve lo phone anga. An hmu an hmu an hmu hei hei ta an hmu tawh aw aw khi. He lamah hian hei an hmu tawh e an hmu hma khawp mai. An hmu tawh e hei ruang pawh an rawn luah tawh e. Ruang lo thleng chiah e MTP branch police veng tunah hianin yma kawl chawei hall ah ruang an dah thei dawn a ni.